nga hanin he I ka weight loss dan karon soi le do na pa chu ang zong te pon nyang chu I englo kar thum kal ta khanin I ka weight loss dan ka lo ta to rin ai phian khanin weight loss tu ve ngoi ngoi weight loss tu ngoi ngoi khan lo tama I cher du le weight loss tu hi asang ka tivia cher ti chu wa cher chak angoi ngoi khania ma se weight loss tu chu hei I rit ngoi ngoi overweight loss chen ngoi ngoi ngai ang hi kan om ve ni chu ki po hi weight loss ngoi ngoi ngai kan ya chuanin khamia khan ti tur om lo tu video ka siam kha rin ai phian khan weight loss tu kha an lo tam ve ni chu chuanin weight loss tu khan lo tam ve a comment te kha ron no na le ka channel hi kan chung ko man dan da chatnan ka mang china kan chung ko hun man dan leo leo da chatnan ka manga I kami kha weight loss dan kan da kha I subscriber te kha chete kha na non pung ve neu neu ni chu chuwang chuanin hei min ti phur ve to pani chu chuanin tuna po hianin hei tuna ka video lo clear fu in om le chuanin I ama sa te po a clear na zong in subscribe vek chuang lawanga ma se ka video lo clear fu te chuanin khonga in min lo subscribe ula subscriber ni bel te kha hlim ve lu tu ka ni chumo subscriber han ni bel te kha hlim ve lu tu ka le comment ron om te khanin hlim ve lu tu ka ni chu ma se I comment kha ka chang vek lo ni chu athan chu I slim ti link khaminon dil na sa to pani chu slim ti link khaminon dil nual loma kha I karon da zet na chu slim ti link kha I enge I voi thum vel kha chu minon zot kha karon da ma ni chu achana link kha amazon a kha ma se kan ngai to chianga mishing shi sel na te ang lawa herbal slim tea ma ni se I enga morphine khur thula ti in ka da nu po ha ka remove le ta ni chu chuanin chu ma se I ka phone number lo nei le IG atang aminon zot luite nom kha chuanin ka pita pop thawa pop tila o ka pe mi som chuak chu ka pe ang IG chang pona chana link kha chuan tuna po in du chuan I min pui lu to ga weight loss a khan I ma se ka loss na chan ber chu ka eitlem wang ania ka eitlem wang hianin ka cher na chan ber chu ne ma se min pui lu tu ka wangin nang mani lo pui ve tu atana I mani thuwa ka in ve du e ti nom chuan minon di ula ka peshe mia lo chu ma se I soi nu slim tea kha cher na ber ani lo ka ti to chu min pui tu ka ti to khamo chuan le ke ma chuanin ka pe ni chu ka da to nu ka remove le chu ka ti ta ma se I nge soyang ka remove le nang chuan ke ma na ka lo sha chian to nya he slim tea hi ama de naw ka pai ma kum ni kal ta te pon ka lo mang to chunga po chon effect chu engma ke ma chuan om chuang lawa ma se soi to ang khan mishing shi sel nai nang lawa kha wang khanin I enge I phim khur thu la ka remove le ka ti khamo phim khur thu la khanin ka remove le ta chuanin ma se chu ekima chu engma effect om lawa du lo du ve ngoi ngoi om chuan ka shil lo chewa minon dil ula ka shil lo chewa chuanin englo I ka in dai dan kha ka video ma sa kha kar thum liam ta vel ani to khami kha ka video ma sa achanga ni thum na vela khanin ka thile kha ka ne ve de ula ka jing kara biscuit le thing pui chi ha roti in ka tha ka roti ready made dor mi hi ka le ya chuanin roti hi zinga pakhat ka ei china chuan chuna hianin artui kha ka ei to lawa I chuna hianin I kai thla dul ve de hle pani chu kan pa nen tun lai chu paratha le thingpui kan in china vai paratha emo mizo paratha pakhat ka ei chin chu chuna chuanin thingpui no khat nen mo thingpui no khat le I paratha ni chu ka ei chuanin thingpui no khat le paratha ka ei ta I chuanin tlaya chuan chumi angai ang khan ka video ma sa khanin chutel lawin chumi tlem chumi ka ei tu ka e kan mia kan kha ka e ma se tlem ka ei ni chu cho hi ka ei tel lo ti la
dot ka soi lawa tura ngai la tiang deuh thaw chu nia chuan ma se engemaw a hei han chhuah a mani te pon enge i han chhuah na in nei na tiang reng tiangah te chuan tlemtlem chu ka ei ve tho ta ma se khatiang kan va chhuak ani lem lo chuan chu ka ei tel ngai lo ni chu chuanin enge i ka video ma sa kha chuan zinga thingpui chia kawi biscuit chia kawi chhuna artui tlai chawhmi ania ma se ka video ma sa ka siam zo nu lo ka tang khanin chu zinga roti chhuna paratha le thingpui tlai chawhmi ani chu zing le chhun kha ka thlak ani chu chuan voina tang hianin ka thlak le don cha hei kan pana phal tho boka zinga roti chhuna thingpui le paratha tlai hian ka thlak don ta ni chu hei ta han kai chopa i kai chok nur me ya hei i balhla hi tlai hian aphel ka ei dona chuan aphel ka ei anga oro kan siam thani looks balhla hi aphel ka ei dona apple hi aphel ka ei don boka chuan strawberry hi pakhat chau ka ei don ni tlaya chu chu kar ni chung i ka thlak don ni chu chuan hi the hai te hi chu voina ka hmu fu ka leya ka da ve mi me chu ei thei ka in chok nu me chuan kan da so ni ri anga chuan chu chu ati moinan le ati munam nan kalau ti ve me hi chu i tlaya balhla phel apple phel strawberry pakhat ke ei don ni chu chuan zinga chuan roti chhuna thingpui le paratha pakhat mo chu chu tuna ko om dan thar tur ka ti ve dan a lo ti du te nam ta kin hei ka i ka in weight loss dan mi ka in en zau ve na sa ni chu mi ti thin dan te po ka lo ron ve lo loss na sa de te chu ti atang chuanin slim tea kha min zo dan tama slim tea kha ka soi to khan chir na ber ani lawa slim tea in char char mala thil e tlem lo chuan ni chir ron chuang lawa ka chir na chan ber chu chu ka chir ti la ka los na chan yang chu chir chu ka chir me lo tuna po han chu ka video ma sa 72 ka nya tuna han 70 kg som chai ka nya ka chir ka lo ti le pal thina ka los ani chu ko weight loss na chan ber chu ka e tlem wang ani ka e tlem em ya chuanin i zing chhun tlai hun bia khanin ka ei tlem em ya ka ei tlem wanga los kanya ka chir na chan ka lo ti pal le thina i hei chir do phei chuan min nui zatang ti te pawh la om ve thawa a om ve thawa i kan la chir mi a lo ani chu tuna pawh han mi a in kan la thau ani chu mi pa a in ma se ka i kg somriat pariat atangin i kg somriat pariat atangin oro lokso kg somriat pariat atangin kg somriat pariat atang khanin kongi calculator 88 minus 70 equal to kg som pariat kalos to ni chu chu i ei kalos nim ve ka dil tu ke ma po i ka thau lai chuan ha te po ha thla ka thau ti la ka ri zual lai kha chuan tuna chuan ni ke ma te po kan nuam deuh lep i khatia kan pun lu tuk lai kha chuan thil han kun mei thu thleng noi han en te thu thleng noi han phia te kha kan har sa ta ni chu chuanin ngai lo so kan siam thai lok so mi lo she thiam lok so la chuanin i thu thleng noi han phia te kan har sa ta chet vel kan har sa chu tuna chuan azia tol tuk ama ai chuanin ka zia tol tuk ani chu chet vel po a har sa lu tuk to lawa hei kan ni ve deuh hai to ni chu chuwang chuanin los ve du nge chuan tuna ka ti dan chu ka video ma sam mi ka thlak to ka ti chu mo ka video ma sam mi kha ka thla ka zinga roti chhuna thingpui nau khat le paratha pakhat vai dor mi le sau dor mi kan chol changa om chuan in chunga le chang po om thingpui pakhat le paratha pakhat chu chhuna chu thingpui pakhat kan ti thingpui nau khat ani chu thingpui nau khat le paratha pakhat ani chu chuan tlai chawhmi ma se chu ka soi to ang khanin hei voi tlai chang chuanin zing le chhun kha chu anga in kala kal dona i ma se voi tlai chang chuan kan pai na phal thau boka balhla phel apple phel strawberry pakhat ka ei don ani chu mo chu kar ni chung a thawng ei po ka ringa ka los bil le ei po ka ringa chuan slim tea hi ka in zeu zeu chau to i slim tea hi i
car khata voi khat te ka ina in lo chang te po kan ni chu car khat in me lo chang te po slim ti ronga ta khan in lo nga dang ti khalau min zo tin tam me ma slim ti kha ka cher na ber mo ron ti khan nuala I slim ti kha ka cher na ber ni lo lu to ka I ka chung te han an chi changa I thil ka ei tlem ja chu a chang chuan kan pa nin te po hian hei kan hanin I musakhi ve chep chep shin ni chu mani po dila kan kala mani tila rei lo ni thum vel ba la liam lo kapa ti dila kan pa ti dila kan han kala khi ta ki fang rama kan han kala chuna khanin kalau kal na lu tuk de ong he ni I dil sanga chum ate thau kir kir kha pakhat chau kha ka ya kan pa khan min hau mi alo ma se kan in kan thlen nu khanin nang chu chwa pui pui nuam lo e khanga chuan chu ei ve karin te o ka ti pal tuk I lo soi la chu I ei ro til chu ka ei tur ania ka ti ei local na chang kha a om mit kan tran lu tuk na ma khan local na chang om ni chu ma se ka video ma sa ka soyang khanin tlaya hian do kan ka kil zi a zing le chuna han kan ei rwal zi a boka I ma se kha mi kan til kal ni chu hei kal na lu tuk entir nan karon soi me ni chu kan local kan lo chang fa le lu tuk kha karon soi me ni chu chuanin chu I tuna hi chuan hei thei ka soi hi kan pa phalna thlapin apple bal apple apple phel strawberry pakhathi kar ni chung thlaya ka ring dona a tho me po chu ka soi to khan a thok ngei tura ka ngaya ka ringa chuanin I englo ka soi le du pakhat chu I enge I slim tea aya khan slim tea to ti tan khan ka soi to kha apple cider vinegar I hei mart vela han an zuar tlang puya aizol ma ta ma ji ma te pon om china ma khan ma tu khan LG vai va kona po khan an zuara online na amazon na te po cha theya le ma vela han kol de furang apple cider vinegar hi a thalu to ka slim tea ai pona chama yam o te ka tia kha I apui tu tan cheu lo mang ula ma se naw pom tan chuan ka support pui lo chewa chiat na chu ka shela wa ma se naw pom tan chuan in dai du ni pon ei tlem top le nim butui le nim butui piar le tuilum pol kha ka support chewa I slim tea le apple cider vinegar kha chu naw pom chuan ti lo ula chu ka du pui zok ma chewa chuanin nge chu I slim tea to ti tan chuanin apple cider vinegar kha a to lawa chuanin I tuilum le nimbu piar chopol po kha thil to taka ni lawa chuanin I zona pakhata ka chan nge du chu ka I ka video ma sa zona pakhata ka chan nge du chu thingtlang lama chuanin artui te hi mu zen zen te alo har sa sia I ti khan omani chu kha ni e thingtlang lama artui te alo mu alo har sa chuanin I school chum pakhat te theyang ber emo mai te chum te theyang ber pakhat te khalo mangta ula I zun thum ka nei sia e artu ya thalawan ti sia ti tan po khan zona thumun deu thowa ka nga ya I zun thum nei tan khan artu chuna engam lo tan chuan chu mai pakhat emo iskut pakhat ate theyang ber chum khalo ei ula chuan zinga chuanin roti pakhat ka ya ki chuan chuna thingpui no khat le paratha pakhat ke ya tlaya chommi ke ya ma se kan chu wa choi kan tam deu lenga deliver a che chuak chin te kan nia kan chommi te kan ha tlana wangin chommi te hi pathian zara kan du tui ka ti don nge chommi te hi kan siam nim ve mui mer te kan war ve deu hleka chu wang chuanin ke po tuna han hi kan tang zual deu hlek teng ka tia wanga thei po hi ei tum ka nia kan pa phalna thlapin kan chommi te hi alo mui mom thei sia chu wang chuan kan tang deu te ang ka tia ke po ka video ma sa ai los tu ka los to le thawa ke zini ka video ma sa khan 72 ka nia tuna hian 70 ka nia chuan ma se tlaya hian nge chommi ei lawin thei ei chin ka tumani chu kar ni chung vel chu a tho nge po chu ka soi to ang khan ka ringa mo chung vel chu ania chuanin tuna ke ei tu thar chu vo in tlai changa vo in atang nak tu ka changa angpon soi taila nak tu ka changa ke ei tu thar chu I zinga roti pakhat chuna thing puinau khat le paratha pakhat tlaya balla phel apple phel strawberry pakhat ani chu ka ti ang thlap lo ti ve du kher te nom chuan ti thu hla ani chu chuanin
ka soi du le du pakhat chu ka sei to in chin khan ka shelawa ka video lo en fuwa ka video te tha lo ti chuan in khonga in min lo subscribe ula subscribe warti an pun hian a hlimawm ve le tu ka ke phe chu subscriber ka nei manglawa i min lo view sak top lo khan min lo view fu pal chuan min lo subscribe sak ve sham sham ula min lo like sak bok ula a thei phe chuan in min lo share sak ula ti kha karon soi ve du boka chuan in subscriber te an pun zel phe chuan video dang te por on siam zel ka tumanga le ke por lo zel zel ka tuma nge am ka video ma sa khan 68 ka ni chuan ka du to kang kha kan ti zet na chu i enge pathian zara naw ti lo king ve le thei kan ni a naw ti kan chana naw ti kan it em em a chu wang chuan in naw pai ve le te po om the ni a naw pai ve le ata na lo in ma khwanan po 68 aya i la los bil ka tu mani chu thakatum thara ni chu ka video ma sa chuan 68 ta ka du to kan ka tia ma se a thei phei chuan in 60 to 65 in ka ra umila ka tuwa chu wanga hei thei te po ron ti thar ka nia ron ti thar ti la thei te po han ti tum ka nia i kan tang de ula ka chuan in a chan chu naw kan pai huna kan a lo thei lo khan kan pung le do na in control vya ma ila chumi atana kan pun vyau po a ama ang em ka ni to lo nan a lo in ma khwa nan i 68 a hiam khan ni ka tum thar ve le ni chu i kanon soi tel du mai mai a chuan in i ti zong kha tun chuma ka video ron siam thei ni sila i enge i private in min lo zo che lo ula slim ti kha apui tu tan che man ve du chuan in min lo zo che lo ula i ka lo shil don cheu nia chuan in i khonga in subscribe min la subscribe lo chuan subscribe kha